In lam panin a hawng dawn a, car chhungah a lut a, kawng an khar sak a, a lukhum parh chhuan vawr nen hma lam hawi zawngin a thu a, tin a ke pahnih chu car chhuat phah hma lam hawi zawngin. Awle tun tum video ah chuanin Mizo youtuber zingah chuanin a taima ber ka tih Pu Vanlalpianga video hi han react ila politics group ah khan a rawn post a Facebook lampangah khan chu chu engpawh ni se hemi video hi han en ta ila Pu Vanlalpianga hi chuanin a comment detail thin tih kan hriat kha. Independence Day lawmna pui ber Mizoram Aizawl AR lam mualah hianin tukin khan neih a nia zing dar riat a tan nia dar pakua leh da Minute panga khan zawh a nia, tunah hian CM Pu Duha chu a chanvo te a zawh tawh hnuin a in lam panin a hawng dawn a, car chhungah a lut a, kawng an khar sak a, a lukhum parh chhuan vawr nen hma lam hawi zawngin a thu a, tin a ke pahnih chu car chhuat phah hma lam hawi zawngin a dah mek. A comment detail khawp mai. Pu Vana kha fiamthuin an ti thin a, Van detail a an ti thin a, amaherawh chu Pu Vana hi a rawn khum chho dawn tlatin ka hria Vanlalpianga hian maw. Tichuanin kan video react tak tak tur zawka chu hei hi a ni. Engpawh ni se vawi khat hi han en chhuak pawp phawt ila. Vawiinchhun khan Lammual atanga kan CM a in lam pana hawng tur chu Police lal tak Pakhatin vawi hnih ngawt mai chibai a tum a, a vawi khat chibai tumna a lo chibai lo, chumi zawh a saw lut a, a saw lut zawh chuan chibai tumin a kut kha a va ban phei leh a ni, vawi hnih a ban phei a, a vawi khatna ah a lo chibai lo a, tak avana saw lut ta a ni, a saw lut zawh chibai a tum leh ta a ni, a lo chibai leh lo a ni, vawi hnih ngawt a hlawhchham a ni, enge a chhan niang. A salute hma leh hnuah khan Pu Duhen a chibai duh lo nge a hmu lo zawk tih hi in han en chiang ta ila salute hma khan a lo hmu lo nge kan en chin ang aw. Slow motion in han ti ila. Vawiinchhun khan Lammual atanga kan CM a in lam pana hawng tur chu Police lal tak Chhun khan lam mual atanga kan. Aw, a salute hma a a va chibai dawn lai vel takah hi chuanin Pu Duhen a lo hmu lo ni, lo en chiang ula. Khan lam mual atang. Umm, hei a kut a va pe phei ni tah hian amaherawh chu Pu Duha hianin hei lehlam pang hi lo hawi tawh a, tin ih. Hemi police lal taka tih hi maw anina an chibai tur hi inthlahrung deuh pah nge hmuh va awlsam tur hian a va phar chhuak hman lo ni hei tawi te phar phei a an ti nawn leh nge aw. Lam mual atanga. Khi pu duh chu hawi let daih tawh a tin a police a pawh hian a la let leh tawh a ni hei hi a salute hma chu a ni. An salute anga enge lo thleng leh en ang aw. A kan CM a in lam pan a hawng tur chu police la. A salute hnuah pawh khanin a lo hawi let leh hman tawh a ni Pu Duha hi. Pu Duha hian inhmu seng chuan a chibai chu ka ring a ni maw? In chibai duh loh ngawt thu chu awm lo a. Police lal tak tur chu police pan a hawng tur chu. Awle an en chiang ula Pu Duha kha lo hawi let leh hman tawh thung a ni salute hnuah khan. PM a in lam pan a hawng tur chu police lal. Kha kha nia lo hawi let hman tawh tlat mai a pawi khawp mai hei hi a police a taka pawh khi khawngaih thlak awm ang reng ka ti khitiang ah khianin a taka tawngtu ni lang chuanin Thil zahthlak ve tak chu niin ka hria. Amaherawh chu tihian a rawn viral ve miau a hei kan react ni ta sela tichuanin vawikhat an en chhuak leh ta ila speed pangai khan one hi niin ka hria. Um an en chhin ang aw. Vawiinchhun khan Lammual atanga kan CM a in lam pana hawng tur chu Police lal tak pakhat. Speed pangai phei chuan a rang khawp mai a, Pu Duha hian a hmu lo a ni. A tin, vawi hnih ngawt mai chibai a tum a, a vawi khat chibai tumna a lo chibai lo, chumi zawh a saw lut a, a saw lut zawh chuan. Chibai tumin a kut kha a va ban phei leh a ni, vawi hnih a ban phei a, a vawi khatna ah a lo chibai lo a. tak avana salute ta a ni. A salute zawh chibai tum leh ta a ni. A lo chibai leh lo a ni. Vawi hnih ngawt a hlawhchham a ni. Enge a chhan niang hriat a har khawp mai a, helai tang ringawt chuan video hi ngun takin lo thlir ve teh u. A chhan chu a hmuh loh vang a ni mai niang chu. Umm ah engpawh ni se Vanlalpianga official channel hi fak awm thin em em a, taima tunah te pawhin khami moment lo va capture chat leh lo va notice chat thei a ni kha kei chu a fak awm ka ti em em a Vanlalpianga hi. Ah tin kha lei min tep a awm a an mang ang midangin Eng nge chhiat an tawk ang, lei min in hnual ang tiin hlau lutuk mami an tia lo hawi let leh heu te pawh kha a rawn viral a kan han nuih tak nangin. I khatah khanin pawi nasa zawk lo thleng seng chuanin i lo au lo ta ang ni se maw? Ani kha a din chilh tu nia, khati lai hmun awm dan lo hmu lawk sa tu, i lei kha che em a che lo em tih lo hmu lawk chiang sa tu ni vang khanin lei kha che deuhin a hria kha mi vang khan umm fimkhur ro aw va tia an lo hawi leh leh te kha mipui tam tak chuanin kan nui ti za mahse i pawi a thleng lo va, kan nui za ni mai thei a, thil pawi tak engtin a koh din hnuah khanin lei kha lo min ta ang ni seng chuanin e Vanlalpianga chu va ti tha em em kan ti hrim hrim ang maw khatiang kha nia hei Vanlalpianga hi fak awm lutuk ringawt kei pawn a channel hi ka en nasa a ni umm e khati zawng kha tun tum video chu ni sela i keimahina ka hmuh ve danah chuan pu dua khianin a hmu hman lo a ni a ban va vai va dah chhuak a kha aw ti zawng kha tun tum video chu ni teh se tawi khawp mai tun tum video chu.